Ole ngai thatu te che bai le vek ule ka thon thu chiar min lo hlut saka in lo ngai thlak thina wangin lom thu ka chil chewa ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve ula in rem chan dan angin ka thon thu te hi min lo share sak le turin ka ngen bok chewani man lai hian lal fa pa huai sen tak pakhat hian lal chona ma chonin insang takatang mek lal fanu chan chuak turin insang taka chuan alun chawa atum ru e ma wang chuan har sa takin in chung sang tak chu a han thleng thei hlau mai ani insang takatang mek lal fanu chu dum princess ti in an ko china he ming aput na chan a phe na thon thungai nom tak chu kan ngai thla ho do na ni lal fa pa huai sin tak chuan lal fanu tan na mun chu a han thlen chho chuan lal fanu chuan makti takin alo en renga alom hle bokani lal fa pa chuan lal fanu hne na chuan lal fanu he insang taka hian engwanga tang nge ini le ichunga hian engthil nge thlinga ti in azota lal fanu chuan lal fa pa min chan chuak tura ilo kalwang hian ichunga kalom tak zetani amma sa in he insanga katan chan chu ka shilang che kapa hi he ramlal hi ani a ma se kanu le kapa te chuan jei tak anin ne nu po in fa an nei theimya lawa fa an nei theinan doctor thiam tak tak le mi chi sang sang te an ron thina ma se an hlo chamzel mayani chumi awang chuan an nu pa chu an lungai thin hle a van duai anin ti em a lal nu phei chu a chap fo thina ni fa an nei theinan ni tin an tong chai dun thina nu le pa ni ve chu an chakin an du thu sam a pui thlin theinan be dong lovin an tong chai char char mai ani hun re tak chu tianga an tong chai nu chuan pathian nu chuan a khongai ta hle a lal mu manga chuan a in lar ta ani pathian nu chuan lal hne na chuan in ngai tu ana te le in tong chai na te kha kalo shia a karo rel to chu ka sut le anga thil pe ka pedon chewani ti in amu manga chuan a shilta ani chumi hnu re lo te a chuan lal nu chuan na walo pai ve ta a ma se chumi hnu atang chuan lal chuan tong chai chu a hlam chia ta ngala a thil du ber anei to awangin pathian ne na tong chai na chang a she talawani chu chuan pathian nu chu atilung oi lo hle a lal chuan a thil ti swal a hria theinan shem na pek nge atum ta ani hun a local zela lal nu chuan anaw nei hun a thlen ma in naw ave thut maya ma se van nei thlak takin lal chung ko doctor thiam tak tak te chuan no te le anu chu an chan him thei ta hlau mai ani ama ero chu lal nu chuan a hri sel lo pha in ataksa chu a chak lo em a chu chuan lal chu atilung ngai hle a chutia mang ang taka a lai chuan amu manga pathian nu kha a mule ta a pathian nu chuan lal hne na chuan I tong chai na chana umin fanu ka pe chi a ma se min thei ngilin tong chai na chang po I she talawani hi chu pathian hne na ilom na ilan tir dan tur ani do nem ni lal nu chuan anun na atan tong chai ala thla thlamia lawani ma se chu atok si lawani hei hi sherengang che tu na changa jewak lawa hian ui le ru le ole ten ifanu hi anti hlum don ani ti in a shilta ani amu manga in larna a mu nu chuan lal chu a thang har hlul maya a hlau thongin amang ang hle a man mo takin afanu thuruk na turin insang em mai chu a saktir chuk mai ani chu insang chu jam hnuai pil ril taka an sa a tu tan ma vatlo po mai chi ani lawani chu insanga chuan lal nu le lal fanu chau chu an chenga kumsom pathian hnuwa chuan
lal fanu chu alo pui tling ve ta a hmel tha em a hmela chuan soi chel tu reng reng a lawani ma se lal fanu chu a khuwa a har thin hle a hmel tha taka chuan lungai hmel a tel ve reng bokani a fanu kho har tak le lungai taka a chu lal chuan a mu mai hau lawa chuan ama po chu atilungai thin hle ani a fanu veng him tu le kom hlim turin mirin omle huai sen taklal chuan azung ta in sang chu hanlun thling theile lal fanu veng him thei tu chuan lal fanu chu nupuya tan an neyang ti in apuang tarup mai ani lal fanu mel tha em mai chu nupuya nei thei pe sein lal fa pa le mithil ti thei tak fa te chu an lo kala ma se tu ma chuan in sang chu an lon chuak thei lawani ni kha chu lal fa pa mel thatak mai chuan chu lal ram chu alo thleng ve lal fanu ta na in sang chu a han thlir chawa in sang alon chu thil har sa tak le anun na tan bu thil la tak ni don ma se lal fanu lai nat tak chu a khongai em awangin chu chawna chu ma chhun nge atumani lal fa pa chuan ui fing tak mai a thian thaber ni bok chu in sanga chuan shwai ve atuma ama ero chu chulai hmuna chuan ui lu tir phal ani lo thu a sia hnu chuan lal fa pa chuan a ui chu ram hnuaya thingbuk hnuaya chuan a thukruta a kalsan ta ani ti chuan lal fa pa chu in sanga chuan alon chhotan ta a fin na le achak na mang chuan midang te anglo takin in sang tak lal fanu omna chu a han thleng thei hlau mai ani chu tlangwal hmel tha le fing em mai har sat na po huai sen taka ma chon thin tu chu lal fanu in alo mu chuan alo ngai na in alo du ngal hle mai ani chu lal fanu hmel tha em le lal fa pa huai sen takte anin ton dan chu ani a fanu veng him thei tu tur tlangwal huai sen tak alo lan ta ka wang chuan lal chu alom em lal fa pa chu amak pa atan adu in alung oi hlia mai ani ti chuan alo indiam tu angin a fanu le lal fa pa te in ne na chu lal ina chuan zo pui takin abuat sai ta ani anin ne zana chuan lal fanu chu a chau em awangin muturin aruma aluta mutuma khuma a hanlon ve le chuan amutna bul tuk vera chuan jul maktak mai mit sen ju mai chu alo oma jul chuan lal fanu hne na chuan ke hi ichan boruat sa chu kani hi atopa chuan kanin mutange nge alom atia lal fanu chu apan ta shu maya lal fanu chuan a hlau em a thei to paringin a auta vak mayani chu vele chuan lal fa pa ui fing deuh mai kha alo tlan luta jul chu a beita a hun taka lal fanu chu a chan him thei ta hlau mayani chu milai tak chuan lal fanu au thom kha sia in lal le lal fa pa te chu an lo tlan lut ve uin jula alo se ko vu mai an mu chuan an pani chuan mak an ti dun hle ani lal fa pa chuan lal fanu hne na chuan I tha em jul khan atina man che em he ui hi ka thian thaber ani hi ani nen hian har sat na tam tak kan lo paltlang dun to thina katan hian a hlu hle ani helai hmuna kalo kaldon khan pona hnimbuk chinga son kan hnu chi ma se chanpui ingai ti asia ta wangin alo tlan lut tamai ani karing ui indu lo ti ka sia poi ka tilutuk min ngai dam sham don nia atia ma se lal chu alo thinjim hle lal fa pa hne na chuan nilo ngai dam dil khan zia anei lawani ka fanutan hian ui hi a hlo hle ani atia asipai te hne na chuan ui le rul chu pona shwai chuaka
tihlum ngal turin ashilta ani angai nat em le atana changkai em mai a ui an tihlum mai tur chu lal fapa chuan angai ngam theilawa lal hne na chuan a ui nun na chu zuwa sak turin angen mul mai ani lal fanu chu a hlau na le achi aina chu are ta a ajil ru alo pa ngai le nu chuan lal fapa chu a ena a khongai hle a lal fapa chu chanpui ve nge adu ani ti chuan lal fanu chuan apa hne na chuan kapa he ui hian kanun na hi a chan him zo kalum nangpu in I mu ve reng ani lom ni khongai takin anun na chu zu asak sham ro helai muna a irem tilawani po in ti hlum kher angai hleinem kapasal hian an ina ashwai ho mai do na lom ti in apasal uitan chuan angin sakta ani lal chuan afanu hne na chuan ole acha e anun na chu ka zwa sakange inun na achan himwanga alo mante po ani mayang chu ma se in soi ang chuan in tinge turani film khur takle acha thei ang berin athia lal fanu in angin sakawangin uinun na chu chan himin a omta ani lal fapa chuan anupui hne na chuan kalom tak zet ani ithil ti hi ka thei ngil to ngai lawang naktuk jing ma taka ka ui chu kan rama ka shwai hong don nia ti in ashilta ani asoi ange chuan atuk jing ma taka chuan lal fapa le a ui te chu anjama ho turin an chuak ta a ma se thui po an kalma in ui chu ading thut maya arum chura ui takcha a chuan jul hlim thla kha alo lang ruak mayani lal fapa chuan mak ati hle a ui bula chuan azuk thuna ya anne na chuan engthil nge thlenga thiampa ati a mak deu mayin ui chu alo chung chuaka lal fapa hne na chuan lal fanu chunga thlenge nge tur achan vo awan doina thlen tu tura ruat sa kani a ma se chu tiang thil chu kati theilawani ama ero chu ka chunga hian jul tharau kha a tlat to a ani chuan min thunun atumani thisena tui hal turin min du a atia chutia asoi mek lai chuan jul mit sen ang chia khan ui mit chu thisen ang mai hian alo sen tarum mayani ui chuan asoi chunjom le a kalal fapa lal fanu chan him turin ikir le fatanga yani ramsa hlom takin tuna hian apan me kani tlan thuairo atlai ma hian atia lal fapa chuan achianjin takin asoi chu a oya man mo takin lal fanu chen na lampanin atlan kir le ta ani lal fanu te in bula awathlen chuan lal fapa chuan man mo takin anupui chu azong hala an huan chunga dilbula chuan alo thu a lal fanu chuan sangha te chu alo infiam pui me kani chu dila chuan sangha khoi chi chok anda thina sangha dang le ram sadang ring chu omve an phal lawani ama ero chu lal fanu dilbula achut mek lai chuan olelian em mai chu dila tang chuan alo chuak thut maya jul ang thau khan amit chu asin ru maya lal fanu chu e tumin alo pan shuaw sho mayani ole chi bai tak chu a mu ve le chuan lal fanu chuan a hlau ema man mo takin in sa seng atuma ma se van doi thak takin atlupal ta a leya chuan abok thlop mayani chu ve le chuan lal fapa chuan anupui chu chan him tumin arundin hlia fata sipai te chu a tuar boka ole chu be turin thu a pe a ama po chuan anupui eitum tu ole chu a be let ve ta ani ama ero chu ole lian tak mai chu achak awangin mishing tan ni rual alo ni lawa ama be tum tu apiang chu alo the thal chuai maya sipai huai sen tak te chu leya chuan an thal phung to mayani
ti chuan ole hla tak chuan lalfanu chu apan le ta shuaw maya lalfanu chuan a hlo em awangin a chi aina sa hle a che son thei der lo mai ani khur zoi chungin a thut na nga ya chuan a lo thutop maya tlan chia na chang a shemia lovani ole chuan lalfanu hne na chuan i van doina tur hi i chan vo chu kani hi thil engkim hi ti top ngal ti ang atia amit meng sen ru mai chuan lalfanu chu amel run mai ani lalfanu chuan engma angai to thei to lova abe dong hle a chunga van doina thleng tur chu pom mai a du to ani ole in lalfanu e atum lai chuan sipai te le lalfa pange po chuan engma anti thei to si lova ole in lalfanu a e lai chu mu an she ma wangin an mi chu an lo hup top mai ani ma se van nei thlak takin lalfa pa ui huai sin takha alo lang le ta hlo maya ole lian le swal tak chu a beilet le ta ani ui le ole in swal thom an sia chuan an zawai chuan makha an ti tlang hle lau thong tak chungin an mi chu an han menga ole chu alo thi der to thi tura lalin achung thu alo rel to lalfa pa ui khan avoi ni na atan lalfanu chu achan him le ta ani anin be zo nu chuan ui po chuan hliam atuar na sa hle leya chuan abuk hle mai ani a ui chu a che chon mia lawa wangin lalfa pa chu angai a thalo hle ui chu en chiang turin avakal na ya a tho chu alo zoi to hle lalfa pa chu alo chhon thei to lawani chu chuan lalfa pa chu atina hle a thian rin tak a ui chu ril runa takin a en ringot mai ani lalfanu po chuan a pasal ril runa mel tak chu a thlir renga she om ati ema ama po chu alo na ve hle ani chuti lai chuan thok le khata anbula chuan pathian nu kha alo thleng thut maya an zawai chuan mak an ti tlang hle pathian nu chuan lalfanu hne na chuan lalfanu i chan vo i chunga thleng nge tura ruat chu abo to mak deuh main i chan vo thlak dang lam tu chu nang ma nge hi ini achin i pachal ui fing le ram sa hlo dang pani te kha inun na te cheturin thil ti theina le chakna pek an ni a me ro chu thi tura achung thu rel ani lai khan nang hian uitan khan ngen sakin anun na i chan him ta ani ti chuan ui po hian itan pathian rem ruwa to nge po do dalin inun na chan him nan a in hlan le ta ani hi hetiang thil hi englai ma in ala thlengai lovani ma se engma hi theilo alo om lovani hi chu wangin lo manatan thil pe ka pedon chewani atia pathian nu in lo manatana athil pek chu an ui nun na chu alo ni reng maya ama ang che in ui chu alo dam thale war to mayani ti chuan van duaina le boina te chuan lalfanu chu an kian san ve ta lalfa panen chuan an dam chung hun chu hlim tak le thlamwang takin an hmang dun ta ani ole kan thon thungai thla khan thil poimo tak min zir tira kan nuna har satna kan tu lai le mamo kan nei chawin pathian hi betur kan nilawa ni tin pathian ne na tongjain amal sobna tam takan ton ti awang hian lom thu kan shil thin turani